NAMCHAWM TLANGVAL Pasaltha KAWLKUNGA Bungsom Pakuana Ziaktu Adriala pa Punte Valu pa than hria chuan hey sirta khuwa hi karin ai da inin lo liana tlangwal engzan nge thokchuak theyang ahan ti phong maya valu pa ngai zuala chuan mi zathum te chu kan om ve thei mana kan lal fa pa wang hian khodang hian min lo bel ve mala alu nung chuan kan om ve tanual mai khalam khachu nakina kan la soidon nia tiru I chho watangu ahan tia KAWLKUNGA chuan min tha thiam ula in panhi khan han chho to heta kalo ngak mayang cheu ati tak thlata chuan tha thiam takin lal in lam chu an pan ta ngala aiza male sang berapo zolbuk an han thlen chuan thilom zia chu an hriat chin chin chip chiar tak chuan an han soya tlangwal ho chu an thum ta huk mai le man mo tak chuan mani in lama in siamtur chuan an liam ta sanga valu pa pani te po lal in chu han thlengin ludil buailo chuan an lut tlang ngal nala buang puyan valu pa than hlira mu chuan alo pan ngal nal boka valu pa ngai zuala chuan lalpa min lo thiam mai don nia thil man mo thak takani tlat mai ti pa chuan thut mun arem ngal mi boka lalpa sang vela po chuan eng thil nge ni ta valu pa alo ti ve soka valu pa ngai zuala chuan kabula mi hitian te valu pa than hlira ni hi tuna hian KAWLKUNGA nen an lo kala an naw te erawh chuan ria min lo ngak thungani ahan ti phota upaman lu ta chuan eng thila nge an lo nga cheu alo ti wata valu pa ngai zuala bok chuan lalpa en pa chuan I unaw pa te khuwa munpui khuwa ten afa pachunga thil thlenga wang khan khodang punin tuna hian khothum in tiam rual mi zathum bor te chuan min lo pan me kani ahan tia upasuak tlaya chuan chu thu chu tu hne na tangin nge in hriata ti pa chuan valu pa than hlira chu han ena valu pa ngai zuala chuan lo tong khalin tu hne na tanga hriata ngai lo KAWLKUNGA na soito diklo le thleng lo ala om ngai lo voi tam tak kan in zuin ral kan bo dun to a do ta soi kala hretlat lo tin ami le sa te tan englai po in anuna hlan thin ahan tirum ul maya upasuak ka chuan kan lalfa pashian na asual lampo ka soi chialova ama om boxi lova tihchhuah ania ahan tidam thuama lalpa sang vela chuan khonge ka fa pa chu om reng renga tin valu pa ngai zuala chu han ena valu pa chuan kan thu hla ngai changin aiza mate na min lo ngak me kani ahan ti chuan lalpa chu tho hluain ngatinge ama lo kallo ti le chua chu han tuma valu pa ngai zuala chuan lo dang vatin lalpa tuna tan chuan a remri lowa ngai photro aril ru iti helpal hlau ani chuan kan tan dam kho chuan a hun atlem khopang ti in alo changa lalpa erawh chuan ka fa pa ka mu chu enge sual na ema lung oi lo o ka deuh tak chuan a han tia lalnu thang moi chuan valu pasoi kha enge adik lo na ombik ngurpui tiro inaw chu ke manin zuk muang ti pa chuan an chuang ngala lalpa chuan anu pui chu auzuin ka fa pa chu lo hruai hong ro o atilom loma ma se anu pui le afanu chuan athu soi chu an uk sak lo mel kher mai ngurpui tanu fa chu man mo tak chuan aiza mate in lampan chuan an kal hloka an hnunga chuan buang puya poin alo zui ve zel boka KAWLKUNGA le aiza manu chu muk tak chuan an lo ti dun siama chuti lai tak chuan sum mun lam thom om chu an hoi rual deuh thota KAWLKUNGA anu le a u a mu chuan ading ngal chot mai phok taka melin soimai tur por hello ngurpui in sum thailo chu tlanin KAWLKUNGA chu avaku athlop maya alung chia chu ain sut fai boka anu thang moi po chuan lo ku ave in taite lo hong don to tero ti pa chuan be sei nei takin afa pa chu amel kala KAWLKUNGA erawh chuan chan ngai na renga hello
lalin lama tlangval te thawm ri hul chu aiza mate in atang po chuan chiang takin kolkunga te po chuan an hre theia ngurpui chuan kolkunga chu akua deuh tlat boka zoite te in kolkunga bengbula chuan min kalsan don to lo tiro alo timol mol boka kolkunga chuan anu le ngurpui kwa pa chuan tuna chuan engma soina hun kan nei lo he khua hi hum him kan du chuan muang thei kan ni tlat lo mel ma te hi khoichin nge an lo thlen ka hre mai lova chu wang chuan an lo thlen ma nge in kan lo in pei a kan lo in ma khua angai don ani kanu ke pon kangai lutuk chewlom ma se tu na chuan khoven him tur kan nei sia a han ti dap dapa ngur pui chuan be sei nei tak chuan ne na in chan zo i lo le tak takang tiro alo ti sup supa kolku nga chuan a ungur pui en chuan ka soilok thei bik lo kan din huna zirta poning chu ti pa chuan ngur pui beng bulakun niam pa chuan zoite hian kabula om to maila a han ti su suwa ngur pui chu alo bu ngat ngata lal in chung ral rel te chu an muk tlangin thuvuak thluk harsa antikher mai valupa than lira chu lo in rol ve in lalpa min lo sha thiam la ti hian chuak topila abak zong chu kolkung an ruam man na anei karing dewa tuk in po kan malak zel dan tur le tran mun tur te enin kan han kuala mun pakhat chu kan thlang fel to a tuna hian chulai muna chuan kan nauten buk an lo sual meka in tlangwal te ho omna tur nen ati ta ka chuan lalpa sang vela po chu buk ngat pa chuan ole engtika chuange inti tin valupa than lira chu a han ena valupa than lira chuan lalpa tlangwal ten in peisa vek boka tuna hian chuang ngal maila a that karing kan mel ma te hian khoi mun nge an lo thlen to ka hre si lova chu wang chuan kan in pe ma angai don in alang a han ti dap dapa lalpa chuan valupa ngai zuala hne na chuan inaw te chu an in pe chuan kal chualam kha chu in kuta om mai te se ati ta ka chuan lal in chu chua sanin lal tual zola tlangwal lo tlim mur te hne na chuan ring leng longin ole hei kan chin in hre to boka muang le kan om la ya kan chunga chiat na thlen du tu te chu khonge i han vai ma tak tak te ang miang ati zo rual chuan tlangwal te chu an lo aw rual diala sir telal mual chu tlangwal mi zani chuang ma aw thom chuan a ngor nging dur mai le thin rim na thup sen rual lo chuan chung wal rual te chuan lungdo lam chu an pan ngu maya valupa te pani po aiza mate in lama chuan an chuk ngal wata aiza mate in an zuk thlen thlak chuan kolkunga chuan valupa than lira chu anu le a u chu a han mel hria tirte te a ti chuan muang chang lovin lungdo lam pan chuan an kal liam ve ta ngala reilo te a lungdo chu thlengin arin le be sei hau lo chuan chung tlangwal te chu lo aw rual dualin lalfapa kolkunga tia an han aw chu aring boka sirte khopum chu afon thei hialani kolkunga chu lungpui chunga dingin abana han phara chu vele tlangwal te chu re thapin kolkunga chuan odam dap ma se a o ka chhuak ero thina rim tel chuan zangai na du lova tharum thodu tlat te chunga hian zangai na in ro kan rel to turani lo chuti rual chuan kan ma ba ko taka hian tuma in mani thu in ma kan la turani lo Pasaltha te le valupa te thu ngai changila thalan thla ma chuan in thin rim na kha lo in ne tir suang cheu kan pi le pu te kan nu le pa te kan u naw te tual chai na hi ke ni hian kan hum him donem ati meu chuan thin rim ho thom chu anarem rem khop mai ti chuan Pasaltha ten ma ruain sir te khua chu an chua san ta ngala me cher tur an siam vat lo chuan khua in athim nan mai do na wang chuan me cher siam chuan mun khat la ya chuan an om khom thap maya mi pakhatin me cher pani theu an siam pe nu chuan man mo zetin an kal le ta ngala reilo te a khua athim ta ka chuan me cher an siam chu la ka in an ril tram zual pui ti re nan an thil pai cho Punte
ba pui chum te chu an kei lol lol hloma tuiten in zo nu chuan man mo tak bok chuan an kal le tangu ngua kho en lai ang em chuan kal chak thelo ma se kal muang ero an ni san lo ti hriat tak chuan zan lai pel hreta chuan ram ribul tian te tlangwal te bu khuar na mun chu an thleng ta hlol mai sir te tlangwal ho le tian te tlangwal te chu voi khat in mu na ani hlom boka an han in chi bai nak naka sir te tlangwal ten ei turan lo siam sak chu an han herlum vat hloma ti chuan zan ria chu zan lai pel to a chuan tian te tlangwal te zara puar tak chuan an ei ta hloma valupa ngai zuala chuan tikhan a thei chu kan tluzal ngal mai don nia naktu ka maba ko tak kan nei kha rengin mut kan tum ram don nia ati ta ka chuan engma soi buai to lo chuan buk nuam taka chuan an tluzal ta far hloma ngur pui tenu fa in an han thlen chuan lalpa sang vela chuan anu pui bula engtin nge tai te chu lo let le atum taim be sei nei zat chuan a han tia pi thang moi la chuan chung ta chu ma zot la ti nia engtin nge zo po min zo ngam zawk alo ti bak hlaka lalpa chuan dam duam hian o nu ta chuan fa te ril ru chu in ne thei beralom a han ti chuan pi thang moi po chu an pa chan na wang chuan a in thiam lo le deuh hleka engma soi thadu lo a u bula erawh chuan thil emaw chu a soi nge ya chu erawh ka hriat pui bik lo alo ti ve ta nge a lalpa sang vela chuan chaldom meu chuan ayang wanga khang ho kha dama kalo chu reng chu le tuna la kan chunga chiat na du in an lo thok chu kania lo ngoi tak ro se kan tlangwal te hne na an lo hon phot chuan an khua lamin ania ka hal dar don ni thannamin han thung rul du dan reng mai kalunga dam thei hau lo a han ti tuna khon bolu pa man lu ta chuan lalpa hadam takin om ro khai kolkungan ma a hruai phot chuan kan nau te chu an tolkir hau lovang atlom zo ka po an tang hek lovang mi huai sen te thuam keng tu chuan ne na hlado ani a cham don ni nui sang chuan alo ti ve vata upadang te po chuan thlop ti hriat takin an lo buk pui clear mun pui le athurual pui te ho po thom dim lem lo tak chuan malam panin an kal ngua renga khokar konga zanli ngotan riak ta boka an pasal tha chuan vor mun pui pasal tha za chinga chuan chung ho chu a ho boka an ro wa na in an thil soi du zong po apo ro hlom khop mai kan me chemu apiang minu an ni amo nula po ni se tuma mut pui lo va chualo tur ti te chu anaw te fui du dan ania anaw te chu lomin an ho le dur china an ma a chuan thina ina muak mek ti ero an hre hau silo sir te wal rual te chu an kal ha tlang boka reilo te an muhil ngal bora kolkunga ngai tuana po abuai map khop mai chu tiang vel angai tu kar chuan ani po a hriat lovin amuhil ve ta bora khowardon na ya chuan amu mangalo in lar nulai bok chuan lo bele in kolkung tuna hian in mel ma te chu an hla to lovania tuna in lo chan na mun kha in thang fu don khom mai kalampan khanan local zelania i thian te kha kai tho thuila khowar tak ma in chat zung angai don ania in mel ma te hi in ne lawani ngat chuan in mei chiaten an tur na saber don chu wang chuan chat hun po in thlan fu hle angai don ani tuna thoro tiri chuan atihar zoka apia mu valupa ngai zuala chu kai tho ngalin thilom zia a hril nu chuan valupa ngai zuala chuan tlangwal te chu akai tho ngal sanga tuma phun noi le tho phan nei mi lo chuan an tho ngal sapa thren khatin mei pui nunin mei pui chu an bial lai hloma alai taka chuan kol kunga chu omin ole hei kan chet chu ngal mai angai don ani tian te tlangwal mi som panga vel khan rong lo bol mai ula
abak zong chu kan tran mun tur theu kan in siam anga sirte tlangwal tam zokin thal le mau zum an man thiam awangin kan hmang masang chu khowar rualin mau chang sui zum tur po kan la khom char don nia silai ka me pu ma chuan tu man silai kan hmang tur ani lo a han ti dapa sirte tlangwal te chuan an thal pai chu an lo lek chuak sapa thal nei lo te po in mau sui zum kan hmang masa potang tirule kan tran mun tur thewa in sem dara hun ta ti pa chuan kol eng re ruai tran hnuai a chuan an pen chuak ta nga la kol kunga chu ro kunga chuan zuin an mun than le tran mun tur chu akok pheizor zora midang te po valu pa than hlira le valu pa ngai zuala chuan an ho boka an tran mun tur thewa an om hnu chuan kol kunga chuan a him to kem ti chu an fangkual le zunga ole kan mun tur theu kan chiang ta boka mau chang sui zum tur kha atam theyang ber sat vatang ule ati ta ka chuan tlangwal te po chu an chengal vata kol kunga chuan valu pa te hna chuan hei kan malama son kele aizama sangbera ro kunga te nen melma te thlen chin chian turin kan han kalanga midang zong kha a chokin cho lobar mai sela a thamai thei kalam kha chu remin lo ruat mai don nia hetia saku ser nga ngot zong a fel lo devin alang a han ti chuan kol kunga rem ruat na chu tha ti takin an lo buve ngawa kol kunga te pali po chu malam pan chuan man mo tak chuan an kal ta nga la muali zatan kal nu chuan thom ri wa engma hria tan nei mai lo ro kunga chu thinga chuan lonin khua a han chuan ta ka chuan mei khuding lu chu an pialok muala chuan a mutatat mai chumi lampan chuan thom dim le fim khur tak chuan an kal ta nga la trong nok thom an hria ta ka chuan an fim khur sota tlemin an han nai pheile deuh hleka mun thum laya rong bola lo buai mam chu an mu thei maya an pasaltha pakhat chuan thu lo sei lo lava pasaltha za chinga chuan hei ramri po kan nai to viawa tuk chuan kan bar watanga kan chuang nga lang zanin zan laya chuan sir te khua meiwa pa achang man turani mi pa ho kan buai pui masa potanga chumi zo a mel tha du kan thlang to mai donani ti pa chuan a han nui sang chu aizama pek chuan ka sai pop nang chuan a han ti bala sang bera chuan aizama dara ben thuk pa chuan in sum ram ro a huna thleng trap to an nui rei to lovang alo ti ve vata kol kunga chuan tirule thian teu i phei vatang u ril tram lu tuka kan om chuan kan tha te thum palange an lo thlen ma in kan in no pur ma saka ngai don that ti pa chuan in herina kal ngal nala midang po chuan ngoi rengin an zui ngala an thian te bulan thlen phei chuan mani chan mun thewa an lo om fel le thap to hloma kol kunga chuan tuna hian tuk chuan an barvel mekin karing kan mamual nga vela son an oma kan mei chia tenom si bol nan man an tum mel khom mai se chil deuh nak chuan a han tia valu pa ngai zuala chuan cho han bar sok ula thange keni ho chu hei kan in bar fel vek to ati chuan buk lam panin an thian li chuan an liam tangal vata kol kunga ten an thian te an fin pheile nu chuan che dan tur chu an han soi khom lata valu pa ngai zuala chuan ti hian ka han rot teang khulai ruam an ron lu pheilai tak khuan aizama le sang bera hian lo ti ding se a that karing deuh kol kunga erawh zong an hrenial to om sia a han tia kol kunga chuan lo hnial vatin ni love thian te ton kuak sa chuan om bik love a keima nge in an ni ho chu kalo ma chonang ati mi mai valu pa than hlira po chuan midang in rin tlak love ti na ni lovin kol kunga du dan kha ke ya tha ka ti riu mai alo ti ve vata valu pa ngai zuala bok chuan ol sam fe chuan
du thu sam chuan ni alom alo ti pui le mai boka tlangwal ho chuan mau chang sui zum chu an in chhop deuh far hloma then khatin thal le thal fang an in chhop boka in ral ring tak chuan an om ta thap hlom mai fere san hun vel chuan thom chu aron ri phei buana an fim khur lovin an thla po amuan mel khop mai ramri mai ani awangin melma an om nayan ring lo ani che kang chu nuile huwa te achanga han kuk deuh rai te chu an in pol nok hloma reilo te a chung ho chu lo langin mun pui pasal tha za chinga chuan ma ruain ruam zau lai chu an ron dai lu tran der to maya an thil ton tur shami lo chuan an ron ri phei hula ruam an pel fel trap ti chuan an ma zona tak mai chuan tlangwal pakhat pian dikle in khai thli zai mai hi ipte pui akin muzuk feinen ngot chuan alo ding tlat mai chu tlangwal chuan odam le zang khai tak chuan thian teu koilam pan tur ngei ni kongin bo chu ni em lo mo alo ti ta ka chuan chung mun pui le athurual pui te chu anding chot hloma pasal tha za chinga chuan rum takamel pa hian nawa kongkan bole bolo chu nanga hria tangai nek love ka kongdal khanom hausu ti pa chuan malama pen tur chia chu hei hi karam chungani ka phalna tel lo chuan tu manin dailu karem tilo ati ve ta mak mai pasal tha za chinga zalo fe chuan anui zui wara tlangwal ilu kala mange hian lo in thiar fi hlim rang mai te tunge kani ti ishiat hun chuan hlawini khur hial ta veang a han ti khum saka kolkunga erawh chuan poisak lo mel zet chuan atua po chu lo ni la min paltlang masak zet lo chuan tuman heram chung hi in lu thau lovang tuna khan hun tha in nei la in kirle mai ro a han tia chung ho chu an lo nui dura pasal tha za chinga chuan tlangwal heng ho zong hi min dan thei in ring chi emaw nui zat mel tak chuan a han tia kolkunga erawh chuan voi khat chia ka soi leang damin ladu chuan tuna hian kirle ro chuti ni lova malam pan le masa apiang chu in thal topang chu kan zangai na nung berani a han ti vot tarai maya chu thu zat chuan pasal tha za chinga chu ati thin rim takher mai le naw cha hai te tunga kani ka han hriat tirang se tia pen chia chu mau fei lo thokin pasal tha za chinga chu a hlom ngal noka kolkunga chuan ring leng long hian ka soinon don to lo angam chu lo pen le ro a han ti tatuar maya mun pui pasal tha chuan vor chutia ol sam lutuk maya atluk ta ka chuan tlangwal then khat chu hlavin an hoi ta zuk mai an valu pa in anaw te om dana mu chuan vin zat hian tuna sopa so than ngal ro a han ti tatuar maya chu vele chuan an chak le thlanga tang chuan mau fei chu alo thlok chuak ngal supa chung val rual te chu an thal ngal phok mai chung mun pui lam te an chi ai lai tak chuan mun tina tang chuan thal lo thlok chuakin an maruama om tlangwal te chu an thluta zoya an val upa in chu thila mu chuan in phen na tur zong ruti in a au tuara chutia phen tur zonga an tlan dar chia chu silai alo puak zui leta le lampo chuan silai chu tlan che chung chuan met puak ve ma se poero a hol chete ei lo be chan le tran mun nei sa chu an tan han ka fu chi ni chai hek lo le chung mun pui lam chu rei lo te chungin aza ve chu an tlu zo ta der mai tlan chuan a om si lo kiltina tang chuan an sai dur renga tran mun le be chan nei lo na chu atlu zo ka an tang ta zel mai valu pa ngai zuala chu ring taka avin tu ma dama chualo tur ati rual chuan silai chu arual deuh tho chuan aron pu khok le tarum rum maya mishing tu ma in landu heklo mel ma ta chuan an ma ni lo chang tu te jong chuan an hoi kwal ruaya mi chu ti zat an in chan to chung poin
le lamero hliam pakhat po an la nei lo thunga mi som sari vel bak an om to lovang ti chuan kalkunga chu chempui nen lo tlan chuakin tu man silai mang to su ti pa chuan malama chuan adok phei zok zoka a thian te po chuan lo thlop zatin kiltin atang chuan ho ho chung le mani hming chal chung chuan an ron tlan chuak ve ngal thuaya kalkunga ma chu akaduak duak mai chung mel ma ta chuan huai sen na nei hlom to hek lo le lo beilet ngam lo ma sela sir te tlangwal thin rim na akhat to te chuan dim na tel hau lo chuan an sam mi tamai mi so me mo chau an om ta ti chuan kalkunga chu au thatin du tok to ro a han ti tuar maya tlangwal pakhat chuan lalfapa that vek lo ila a han tia kalkunga chuan nilove thu zofia turtal kan zuanga yalo ati ta ka chuan tlangwal te pon hrethiam takin an lo buta clear hloma chung tlangwal te chu dim na tel hau lovin an hnung khirin pakhat te in an phuar ta hloma valu pa ngai zuala chuan kalkunga thil soikha adikani thudik tak kan hriat theina tur chuan heng hi kan nu na ngai ani ama ero chu thudik min hril lo chuan kan du le kan da thamai don nia alo ti ve tak boka chuan an lung oi tlang ta hloma valu pa ngai zuala chuan in hliam kan omem a han tia atua ma chuan an hliam thu an soi tak lova chuan valu pa than hlira chuan dimna tel hau lo chuan pakhat chu phi chuak lopin thudik soiro i thi le dam chu i thu soin a hrilang a han ti rum ula chu tlangwal la chu hlavina khur deuh dera azun fep te chu thlavin sir te val rual le tian te val rual te chuan an lo nui deuh dar hloma valu pa chuan thudik chau soyang se dot kangai na vak lovania ti pa chuan engwanga sir te khua hi ron run tum nge inni a han tia chu tlangwal chuan okhur deuh dar chuan kan lal fapa le kan khotlangwal kutbula an lo hona wangin lalpa lung oi lovin a u naw te khua chain sir te khua hal dar vek tumin kan lo thok chuak ani a han ti khur bawa kalkunga chuan rum al mai hian poisoi lo te chunga thina thlen du tur khopin mo an lo nun rona lung oi lo o ka ti hriat zet chuan a han tia valu pa ngai zuala chuan engpo ni se tlangwal panga vel hi kan chin hril tur kan in tir mai donem niang tia han rot chuan an lo rem ti pui hlom boka wangin tlangwal panga in thlang chuakin chung ho chuan sir te kholam panin an chuak ta ngala valu pa bok chuan ole tlangwal te u han ha damula helai hmuna hian zanin chu kan riak le photanga naktuk jing var triana chua kan tum mai don nia ti in rawa han rel ta zunga kalkunga ero chuan valu pa ke kuthan hlira ho hian tlangwal tam zawk hian an zuyang chewanga kele ka thian te pani ero zongin kan lo fin lo mayang chew in thlahung tak chuan a han tia valu pa ngai zuala mela chuan lung oi lo na chu a hmu thei ngal mai renga kunga itel lo valet ai chuan kan vain iti tur ma bak ti chuan kan kal mai tur la ni in kan voin hun hi nangma wang ti ila kan soi sual kher lovang chu wang chuan itel lo chuan kan let hau lovang ati ve ta mi mai valu pa than hlira po chuan lo tui ni ve bokin khatiang khoparua man na tha kha nei lo la chuan ne na po chang mai la kan mi te emaw zat hi chu kan in chanin hliam po kan nei nial ta veang heng zong bul hi ini ti tun kan hai lo tlanga valu pa ngai zuala soyang khan itel lo chuan tu man khua kan loi lu thau lovang alo ti ve ta ka chuan kalkunga ril ru chu abuain akal thui kher mai Pasaltha te le valu pa te chuan ro rel thin ma se kalkunga chuan engma asoi du lo awang chuan thumum an nei thei lok lova kalkunga in ngai tua bing ti hriat taka ama chawa thut lai chuan Pasaltha Thawnthu na chu kalkunga bula chuan lo thuin kanau iril ru chu abuai hle niang mo a han ti dam dap maya kalkunga po chu ngoi reng chuan alo bu ngat boka Pasaltha Thawnthu na chuan kanau
Equal tuiten kan mamozia chachu tihian isha chiang telin karing. Ipala tlang sang tur nang lo fapa nei chuang heklo. Hetia kalbo itum ngot hichu afu chialo dewani. Ngun takin ngai tuala. Thutlung na dik tak siam la kadu khom mai. Zoi te chuan atimal mala. Kalkunga chuan. Kuthang nun. Katel lo hian nang ni Pasaltha rual te kai suai na hnuaya. Khua zong inveng himin in kai suai thei lutukalo. Kapalal in chunga ka om vereng chuan thila kalfu thei don tlatlo. Ahan ti sapa. Thang nu na chuan. Chu enge omzia kunga. Zep then nei mi lovin min han shil vekte. Ti pa chuan ayan deuh kar to maya. Kalkunga chuan. A ungur pui a mangai zia te chu asoita veka. Pasaltha thang nu na chuan kanau. Chu enge asual na om. Dik tak chuan thisen zompo in ni chuang leine. Alo ti vata. Kalkunga chuan. Khua ka om vereng chuan lan chua hun a om nge yanga. Chung zong ka ngai tua chuan mual phona kan khum na salutuk don hian ka hretlatani. Ti pa chuan hnuai lam chu abi de uruna. Pasaltha thang nu na chuan valu pa ngai zuala chu kovin. Thilom dan le ni phung chu zoi te chuan ahan soi zara. Valu pa ngai zuala chuan thopui la hokin. Chutiang mai buena thampo suk ni lo chu. In khata cheng ma ula thisen in zom na in nei chuang leine. Hong potila hey. Pasaltha thang nu na nen hian lalpa te nu pa po kan lo soi pui chin don nia. Alo ti ol sam ta then maya. Kalkunga chu tang viau ma se. Kong dang thlan tur thazok shamiu heklo le. Ati ngai na helo chu ariat noi ve tamai maya. Tlangval ram chuak ten zome chi sang lo honin. A thenin sakhi te sangal te an lo hon nuk hloma. A thenin rong an lo bol boka. Mani toka an vir buai mam hloma. A thenin fiam thu lo thoin an thum le hak thin. Zandria po ma taka ein. An mitang te po chu puar tak chuan an ei tir ve hloma. Atuk jing taka chua an tuma wang chuan. Reimeng hlom lovin an mutafar hlom mai. Kalkunga tui takamulai chu nulai bok chuan lo nui senin. Kalkung. Tun bak chu thil poimo top ani lo chuan karon in lar to don lova. Voin lam hne na in chana wangin kalom pui khom mai che. Chuan thil pakhat hei hi sereng ro. Nakina laldin mun ilua huna chuan. Michia te ngai sak thin ang khan ngai sak fo thin ang che. Chuan lal ro pui taka ala siam ngai don che ni. I mei che mangai em pon ngak lel takin alo thlir reng che nia. Lim taka om dun turin du sak na kahlan mola che. Tianui senin atham ral ta ngala. Atuk jing var triana chuan tho sangin. Atho masa te tuk chuan siam sa chu an fun zui mola. Kalan in pe nu chuan muang chang lowin an kal ta ngala. Man mo khuruai chuan kal lo ma se. Tlangval chak thathe tho an ni boka. An kal sot khop mai. Mun rem deu taka chuan an chafun te phorin cho chu an fak zui ngal bora. Vai bel ten zuk zo chuan kalan siam le ngal zata. Nitlavan vuaya an kal nu chuan. Tlai lam nau rual cho chum hun oma chuan sir te lungdo po an thleng ta hlol mai le. Lungdo chuan an thu mu maya. Lau tua la chuan nu nau te le tlangval then khat chu an lo pung khomin. An tlangval te hne na lo hong te. Lo chhawn tur chuan an ribu bunga. Lungdo lama tang chuan bol ha cham thom lo chuakin. Silai chu apuak ta ul mai le. Lalmual lama om tlangval te po chuan an lo chhawn ve ngal ul boka. Sir ta khua zet chu lim thom chuan a chia hne khop mai. Ngur pui po alung di mu hlan ngak lelin alo phi ve sek boka. Nula ten tlangval te ar ke ziak ban tumin an lo vir buai ve sek nen. Nau pang te po lom ber tur shelo chuan an lo phi li ve roi lom mai. Valu pa ngai zuala chuan ai za male sang bera chu tirin. Lalpa hne na chuan hey. Kualval min pui tu tenen kan ni nuai toa. An ni po an kholam ngai tua tur nei an ni awangin. Kho chung lu min phal sak mai lom ni. Han ti to. Chu ti lo chu kan u nau te hi kan chel khot lai lu tuk palang e.
atia man mo takin an liam ta nga la lal in an thlen chuan wal upa thu cha chu an han soya lalpa sang vela chuan upa ho mel pa chuan kan wal upa min ngen na ang chuan kan pom thei mai donem a han ti dap dapa upa te po chuan e khai kan wal upa ten chu tianga min ngen te chuan phal tu ke a kan tian te u naw te po an zo malom le an lo ti tak sap sapa chuan ai za ma te pani po chu man mo tak chuan lungdo lam pan chuan an let le ta nga la lungdo an thlen phei chuan lalpa thu cha an ril nu chuan muang chang to lovin kho chung lam pan chuan an in zui lu ta dul hloma lalin lam pan chuan thom chu ari chho hula lalmual lampo chu ti tho lalmuala an hanin to khom chuan nula ta chuan ar ke ziak an lungdi te banin zufang an han sem zung hloma ngur pui point kol ku nga chu azong de ruaya ai za ma chuan hrethiam takin ngur pui bula chuan anung bera a om alo ti sapa ngur pui chu man mo takin mi kara chuan in zep phein kol ku nga amu chuan nui sukina pan vata min kalsan to su o ti pa chuan abana nget takin akua nga la lalpa sang vela chuan tlangwal te lom chuan nui varin aban chu a han vai lava valupa ngai zuala kha helama hian lo chho sela in ne na chandan chu han soi te se ati ta ka chuan valupa ngai zuala chu lei ka tlang sanga chuan lon chovin mi pui chuan hriat chian lo hlau chuan an lo ngoi ngal thap maya an chet dan chu toy te kim dap mai chuan a han soi ta dapa a soi thiam boka are hian are thap mai tlangwal te ne na chuan an mitang tele an ral thuam man te chu lo chho pui tur chuan a han ti ngal zata tlangwal te chuan silai tam tham tak mai chu lo keng lutin chung ral thuam an ron da zo chuan an mitang te chu an ron hruai lut ve ngal boka chung ho lalpa sang velan a hmu chuan a meng rum ngal ul mai onel om lo zet chuan khang mi hnai sai lo te kha ka hmu pe nek lo ve labo ngal ro ati ta khur mai valupa ngai zuala chu enin heng silai in man zo zai te hi engtia ti nge in tum deuh a han tia valupa ngai zuala chuan lalpa chu zong I thu ani e a han ti dam dapa lalpa sang vela erawh chuan valupa nilove lal ni ma ila heng zong te hi chu tlangwal te zar liau ani e ati ve tak thata chuan valupa bok chuan lalpa chutiai ti raw chuan kolkunga bokin ti dana hriat karing alo ti fara lalpa sang vela chu tho thurin khonga ka fapa chu heta local te se ti pa chuan kolkunga chu a han mel de ruaya kil khata kolkunga ban vuan angur puinen an loading du na hmu chuan a han hui zo zawa ka fapa helama hian lo chote le I thutlung na kan ngai chang me kania ati tak lawa chuan tran reng na chi ni hek lo le she zat chuan akal ta naka kolkungan lal in chung alu chuan an lo en deuh thap hloma lalpa sang vela chuan ka fapa heng silai in man ho hi engtiang in nge kan ti don ikuta kan da tamaye kolkunga a hmu le ta ka wanga lom ti hriat tak chuan hlimsang chuan a han tia kolkunga chuan pasaltha te le valupa ten chung te churem ruat zawk ro se alo ti vata valupa ngai zuala chuan nilove kunga ikuta lalpa ina da to e aya upa zawk te min da poimo thin na kha tun trumatan chuan da bori photte ati ta ka chuan kolkunga chuan in thlahung tak chuan valupa than hlira chu ko chovin ku than hlir tloma lak chi animi alo o ti hmasate te in heng silai te zinga hian du azat ve khu han thlang te le ati chuan valupa than hlira makti chu a hoi ka deuh hau mai lalpa sang vela chuan valupa ka fa pasoyang chuan thlang ro le thile ruam khata damle tlang khata ti in ralin bo hova hetia silai in man te po zat le zata in sem chu thilti om tak po ani reng mai alo ti ve ta fata upa ho po chuan kan lal fa pa nge
thil tiom tak chu upa zawk te ngai tua chua zo lo ilo ngai tua chua ka lal fa pangai tua na ni om re nga moi le fing ini e an lo ti ta clear maya valu pa than hlira po atang thei lovin in thlahung tak chuan sir te lal pa nge iril ru than na hi kan thei ngil to lovang ti in silai chu athang ta nge a lalpa sang vela chuan ka fa pa lohote kabula hian han thute tin alo hui zau zawa kolkunga chuan nuam lo ati khop mai ma se apa ko na chu za thiam tak chuan athu ve mai boka tian te wal rual te chu thlen na te siam sakin an trin ta hloma zanri ei hun don thleng chuan valupa ngai zuala le Pasaltha Thawnthu na an om tlat mai chu upa ho chuan emaw tak soidu an nei ti hria in an trin san ta hloma valupa ngai zuala chuan bul tanin thilom zia chu chipchiar tak chuan a han soya lalpa sang vela chu ain ngai tu amu kher mai anu pui thang moi chu kovin heng zong ifa te chungchang hi enge hria ti nei a han ti dam thuam maya lalnu po chuan a hriat ang chu soin a pasal chu alo bu ngata a to pa chuan kan fa te kara hetiang alo om tak sia chuan midang te min dem na tur chu atam don hle maya tin nuailam chu a han bi deuh ngara Pasaltha Thawnthu na chuan lalpa ti tak ema chuan kolkunga hi tunan dem karing haulo tlangwal tele nunaw te hlau ber chu he khuwa hi achua san leang ti mol hiani ke chuan kan Pasaltha hi dem na ka helo ien kol seilen ani ti chu kan hreve kalom mangai na po in pe ma se ithi sen zomani chuang lova alo ti ta ka chuan bungut ngutin kan fa te beran in du chuan tlang sel chu kan phurani po in beng kan chungong lui deuh mai aniang chu ati ve ta nge a hlim tak chuan wal upa te pahnih po chu hawngin ngurpui hlim mel chu a eng phet thei hialani a top ta